dung tlang sang sari hum hi an tlo le do na tuna hian at ton tira kan om mek a chuan hei lai hian thlan a awma chuan helai hemi thlan hi ru ro hi ngai vai deuh a hian a awm an tia chu e sain ang ti khuna mi nge ani hriat an duan tuma chu lo khoi ri lo turin an te ti hian an khua silpolinin an chilang chu eng piang che eng hun lai mi nge ru rawa hi ti kha a kum vela kha an hria se thei donin an hria an zir chiang dona chu wang chuan an khu ani chuan a hmun hui kha hei ton tu lama hian sang sari hmun hui ton tu an enanga chian hei an in lui hmun hui a an hung na kha hian lung bang alo om thriat thria chuan he lama hian tam zawk a awma hei an in hung na an ti me tiang hi lung bang ti hian an thun thriat thria lai hmun ha hian engemaw zat a awma hei ti hian kan huang hian lung an phun dia an in hung na an tia in an sak na chung chu hei kan han to ko ya ni ni he lama hian alo om nual mai eng tiang che nge heng lai a hian an lo khosaka mi eng ang nge eng zat nge khosa ti kha chiang taka hriat ani to lova hei lai chu alang chiang thop mai lunga an hung kuala hi in hmun chin o ma kha ti hian an te ni chun helai hian an lung phun lo om boka lung phun hei chung nei in an lo siam a chaka hian om deuh tu boka ni kan history kan hriat thin angin dung salasi sang sari ti thina ni chuan dung tlang sang thum tol te wang lai sang khat ti kha ani thina kan history ti khun lai nge dung tlang sang sari hi alo ni kan history kha adik lo nge ning tin nge kan history hi a tak ti kha chiang to lawa anin chu han ti do ni la in chu ni che thei si lawanga chuan selesi sang sari hmuna kha tak lai ne man te khoi hmuna nge ti fak turanga kha an thrawa zol sei ko bula son a ome chuan tia an su nu te po mo tur oma helai hmuna dung tlanga sang sari mun hui an ti a hi chu an mun hui nu ma ve la hi a om vele tat bok se chu an tiang chi en nge kan thelawa chu kan han en kol ve thuk to do na ni pakhat chu kan thling chho le ta helain lung lo tiang du na chuan hei nan lung pi lan hi mang reu khop mai hei an al phian mai le hada hei hi eng hoi nge tin an nge an man hi kan tha che lo ti hian helai hian lung an rem khom an chung khoma a chunga an chuang boka chun helai hian lung pathum an rem boka maro chu thil ziak engma om lem lawa helai hi chun amak dang dai ve khop mai hi chaklama khian alung an phun atam zok an phun tlar kan endoni sang sari dung tlang sang sari lui khom mun lui te po an ti thei chu lung an lo rem tlar thut mai hai lung phek lai lian pui thu ziak lem ziak amo khatiang chi kha
เอาอมฟักเล็มเรานี่อันพุ่นเดียวตบเงี้ยเดียงอ่ะอันหลงพุ่นอันทิลเสียฮีอลังไทยต่อเราโจกเงี้ยอาเสียเจี๊ยเราเดียวแล้วก็ส่วนให้เรามาเฮียนมาปูปุ๋ยเดียวกันอันนั้นก็ส่วนให้เรามาเฮียนเฮ้ยมึงบังเหรียญเท่าไหมกันหมู่พวกอะส่วนให้เรามาเฮียนเฮ้ยกงอินหุ่งอังเดียวเฮียนแต่เฮียนอะไรล้ำเหล่ละมาเฮียนอันพุ่นกระหลงจะช่างเสียบช่างเองสั่นเนี่ยหลงที่ก็เราสดเจียงเจี๊ยเราวะอลักเวลเตอพุ่นเวลเตอะเสียมเวลที่อาหาวตักเพี้ยนไม่ใช่นี่โรงเรียนปุ้ยอันนี้เสียปัดลิงปัดนี้ประคัดเล็กนะอันผมโซแล้วตัวนั้นโซแล้วตัวหลังซี่ค่ะอาตำคบมาอะลุงนี่อันเสียมหุ่นลายเตียหุ่นลายเฮียนอาบอยทากเวียวไม่ใช่นี่จนอาเซียละมั้งนี่ขนาดนั้นเลี้ยงอ่ะอันพุ่นปลาเพย์ดูมาไอ้เหี้ยอันพุ่นชันเอ็นเตียงไงนี่ข้ากันเจียงเจี๊ยเราอ่ะเฮ้ยอามักกันดังได้เรียวไหมสังสริมุนลุยที่อาหลงเวลของมุนลุยเวลอันหลงพุ่นเวลกันเคลียร์แม่กันนี่เฮ้ยตัวทิ้งเราที่ให้เคลียร์เราเรียนเคลียร์เราคำหลงที่เราลงให้เราเป็นร่างกายเล่มส่วนนั่นติดดาวเดี๋ยวเล็กกันนี่เอ็งหุ่นลายมีเงี้ยเอ็งติดหุ่นลายมีเงี้ยตีเถอะเสียงเชื่อเหล่านางเงินลายอันสูงมือวันกุดทักเวลจุดเทียนมุทยินเอามาเรียนเชื่อได้ลุงเรียนกลางตั้งคันแล้วพักเราว่าให้ลายมุนไหนมอเตอร์เรนมินิท2 เวลกัลอันนี้เราว่าเกมนี่ถึงเราไม่ใช่เกมขัดบอลเวลเล็กอันนี้เรียนเชื่อลุงเรียนกลางกันปลวจวนทั้งชั่วโมงเวลกันปลวจวนลายหันกัลสวยค่ะอาริมจางผ่านคนหุ่นลุยดูกลางสังสริหุ่นลุยจุกันหันโกลโซเลเทียกถวกอันนี้